Tunah hian darli min 34 ania kan chho mek. Hei kawngah te mah tak tuai te lo awm a tui dawn lutuk. Tho sin tam lutuk. Hei. Nichin khan pakhat ka kai. Hei la ram ngawl khawp mai kan chhawhna hi hei pawh tuai hei khawpui ah a to nen maw. Heng laiah chuan tam lutuk khawpui ho umm duh ve chu rawn kan khuat rawn chin mai loh tam lutuk kan chhuak tho tep a a kawng hi hau tak deuh a kal chak har deuh a. Kan chak thei a eng ta uar fai uar mai hei hi kan huan ve a nih hi hei hi kan kuva te helam hi chu ta tha vak lo a hei hi kan huan.